le tuntruma chuan Kalispell Montana muna thil thleng chungchang kan chui chiang le don ani Cody Johnson ale Jordan Graham ite hi Kalispell Montana muna seilian ni in an pahnih hian milim thei tak an ni nge ni chuta an seilen na muna chuan an pahnih hian in tongin an in ton lai vel hian Cody chu kumsom ni palimi ni in Jordan Graham i ve thung hi kumsom ni pakhat mi ani ve bok Cody a hi kar ngai na tak ni in silai ka nuam ti mi ani boka ka po akap thiam hle nge ni Jordan i ve thung chu mizak zum tak ni in ril ru tha tak le no pangai na tak mi ani boka anin tona tanga reilawa chuan Cody a chuan anu nena Jordani neih adu thu chu asoita a chumi rual chuan anu nena chuan an chung kotan chuan Jordan Graham chu mitangkai takani arin thu te asoiluama tongkam thiam tak chuan ama fa ngei mai han omvel chu achak to thu te asoi ngal boka anu po chuan chuti taka afapa in adu atong chu alomin in nei adil na po chu alo pomsak mia mai ani chumi hnu rei vak lawa chuan Cody le Jordan Graham ite chu anin nei ngal ta thoi renga mase anin nei nia Jordan Graham om dan chuan athian teril ru ati buai ema a om dan adang lam ema athian te po chuan mak anti in an ngai a thalo hle nge ni a chan chu in nei thu an cham lai vel chuan Cody mita po en lo chuan mun dang a en kuala chu mai baka anin ngai zon laia an chu ho te po in ngai zong angin anom ngai lova anin nei phei chu an lo ring lo hia lani chuti lai me ka anin nei te thut chuan a thian teril ru ati phok lekin an makti ati zual le nge ni in nei program an man zo nuwa chuan after party an nei le a ta chuan Cody le Graham ite chu lam dunin Graham zai an play boka after party azo nuwa chuan mi puilam po chu an trin dak ta a Graham lo midang zong chuan nuam an ti in an lim tang le nge ni atuk zinga chuan Jordan Graham chuan Kimberly Martinez nena message mangin nizan thil thleng zong kha thil dikani em ka hrelo ti in avathona Martinez chuan boru deuh takhian after party nge chumizo nuwa room thil thleng ti in azot let nge a Graham chuan in nei na le a nuwa thil thleng te chu ti in a chang vele ta ni Martinez chuan eng thil nge thleng ti in azot let vele ngala Graham chuan anin nei na chu nuam ati lo thu soin Martinez zo na po chu phone atang ni lo mai chana ngei hrila du thu chu asoya phone chu ada ta ni chutia anin bia ka tanga ni nuwa chuan Martinez le Graham ite chu anin muta a mase ataka anin mu nu chuan Graham chu trap zoin anin mu chan ber po chu shildu le ta chuang lo chuan a ho le ta a anin neya tanga kar khat nuwa chuan Martinez bok chu awa bele ta ta chuan a pasal Cody chuan man ruatan mai anei ni in a in hriat thu awa hril le ta chumi tuk chia anin neya tanga ni riat na chia chuan Cody chu abo ta mak mai ani an chung te mang ang chuan a thian te le an chung te then khat chu bekwalin Cody an mu le mu lo te a omna chin an hriat lo te chu an zot kwal ta a ma se tu ma in Cody a omna chin an lo hrelhom lova police ne na an hril ta a police lam chuan chinchang engma an hriat bet lo awangin anupui Graham chu thu zo fia turin an hruai ta a ta chuan Graham chuan police te ne na chuan a pasal nen chuan thil ei tura an chua thu le an ho le nuwa Cody chuan a thian te tlo tur a nei ni in a in soya wangin
Graham mi chu a chua san le ngal ni in a soya amit lo tumte chu tu tenge an ni tiero a hril chuang lo ni in a soi bok mase kodia chung tele a thian te chuan anupui Graham mi thu soi chu ringlovin an garas le mundang dang te chu an hanzong kwal ve a mase engma an mu chuang lovani chumin huwa chuan kodia Facebook account tele a bank account te chu an han check le ta a mase engma hriat bel an nei lo ba ka a account po khoi chet ani lo thu an hrele ta a chutia kodia bo nu chuan Graham mi chu pa ka him taka leng lai chu a thian nu chuan lo mu in mase chu a thil mu chu tu ma a hril ta chuang lova chumi nuwa chuan kodi chuan a pasal an mu ma le aruang tak ngial po an mu ma havin anin nei zum bun chu ala tha a chu Martinezin lo mu in a chan a zot ngala mase Graham mi chuan engtin ma a chang chuang lovani police lamte chuan Graham mi chu kodi munung ber tu ania wangin an zo na ngai bok chu an zot zela mase Graham mi chuan a chan na ngai bakin a chang chuang lowani ta chuan police lam chuan an thu hriat ang chu phor chuakin a om dan le chezia vel chu a thu soi nen a in mil lo thu te an soi ve ta a mase Graham mi chuan engma kodia bodan chung changa hriat anei bik lo thu le a soi tong bak chu chan na anei lo thu chu a soi le ta a fin fia na lam le nu chui na ta na tangkai tur thu engma an hriat bel tak lo wang chuan police lam chuan an ho san le ta ni Graham mi chuan a pasal a bo nuwa tanga kar khat na chuan mi pakhat Tony inti nena tang chuan email adong ta a Graham mi nena chuan a pasal chu zong buai tolo tur le Glacier National Park bula a accident thu aron soita a Graham mi chuan a thian nu pakhat chu kowin chu a mel don chu a chiar tir ve ngala a thian nu chuan a chiar zo nu chuan Graham mi chu havin a thu hriat chu police te hnena hril ngal turin anor ta chung maya mase Graham mi chuan makti le lau thong mel po apulovani mase thian nu in anor luina sat ema wang chuan police nena chuan an kal ta a kodia thina chui tu ber detective Cory Clark ka po chuan Graham mi omdan vel a mu chuan mak ati in ani po chuan aring hlel ngal le a mase engma soi chuak lo chuan angoi bo pui ta ani atu ka chuan hanai le a thian dang tele kodia chung te chu hruain Glacier National Park lama chuan an vakal le ta a kalkonga an tlan lai vel te chuan Graham mi chuan engma lo thon na nei lo chuan kar chunga te chuan zai te play in alam vela chutia rei fe an tlan nu chuan a mun chu an va thleng ta ni mase chu ta chuan Graham mi chuan mihring tan kal theina chi ani lo ti in ama kal pui tu te chu a ho pui le ta a atuk le a chuan hanai chu hruain an kal to na Glacier National Park a bok chuan a kal pui le ta a chulaya a accident na mun nia an soina laya chuan kham le ko ruam thuk tak tak a oma chu tiang ani awang chuan Graham mi chuan ma hruain an kal ta zela Graham mi chuan chulai mun chu a hriat chian hmelin kong mu malpo omlova akal zung thei chu hanai chuan mak ati in arin hlel na po chu azual pha le nge a chutia an kalkual hrep nuwa chuan Graham mi chuan mu in a thian nu hanai chu a hril thuaya hanai rin hlel na chu azual to hle a ruang an mu nu chuan rang takin police te chu an call ngala police te an ron thlen chuan thil tul ang te an buai pui ngal zunga chu mai baka police te ril ru ti buai em tu pakhat chu tilai huna chuan engtin nge kodi chu a che sual thei ti te Graham mi chuan a omna lai tak chu engtin nge a hriat chat thei ti te chu ani detective Cory Clark le captain Scott Wallen chuan
Graham chu ruang a hmu dan vel chu an zot ta a Graham chuan tharau thiang hlimin min hruaya chu wang chuan a omna ka hre thei ti in olsam takin kawazong chuak ani ati a chumi hnu chuan kodia ruang chu lak chu ani in postmortem turin an phur ho ngala postmortem result atanga alan danin aban lelam lelama hliam hnu ma an hmu a chu mai baka alua hliam an hmutel bok alu hliam om alan dana tangin a chet sual na hmuna chuan alu so zongin atla ni nge in angai thei boka ruang endik na an nei zo tu ka chuan vuina hun man nghal ani a chu an vuina program a chuan an then rual tha local te chuan Graham om dan chu an lo chik tlang hlom le a Graham chu lungai mel po pulovin a pasal vuina hmuna chuan a thian te phone manga bekwalin anui deuh sang ring mai ani a hnuwa police lam chuan nu chui na chu la chhun zom zel ma se anrin hlel ber Graham ti ngei ani ti fin fia na an nei thei si lo wang chuan anril ru buai le a police te chu in mukhomin an kalzel dan tur te soi hoin ro an rela ta chuan thil pakhat riat chua an nei ta chu Graham email don chu ani chu email don chu an chui ta a chu apashon in atanga ron thon ani tian hre theya chu mai baka police te chuan Glacier National Park a chuan CCTV a ti chu an hre chuak ta a kodia chung te po hril to chuang lo chuan an ma ni rem chan ang chuan nu chui na chu an chhun zong ta chara Glacier National Park CCTV footage an han en le chuan kodi le Graham te chu paka chuan an kal ngei ani ti chu an fin fiata chumi hmuna cellphone tawarin aman phak bial chunga kol lut le chuak reng chu an zir chiang hala ta chuan kodi le Graham te cellphone signal chu alo man ve ani ti an hre thei bok chiang thokhata an ngai wangin thu zo chian le tan ti in Graham chu police te chuan an la ngala chutia an lak nu po chuan Graham chu ala konfi le a zana le han hlau thona pakhat ma anei lovani ma se police lam te chuan ti dan thlakin Graham chu an han dop tranta a reipo dop ngai lovin Graham chu aron trap chuak ta a ti chuan police te hne na chuan Graham chu ain puang ta a kodi nen anin ne tanga reilo te a chuan annun a hlim lo ngal le a thi don zan po in anin hau hrep thu a soibaka anin hau hnuwa Glacier National Park a kalpui turin a soma chulai mun pak chung an lu hnuwa kodi thi na mun lampan chuan keya an kal thu a soya chulai mun an thlen chuan amit atuam tir hnuwa chhai der velin a in rin lo lai takin anam thlak thu chu a soitani chutia ain puan hnuwa chuan kodia ruang an hmuna hmuna chuan police te chu vakal le in kodia mit an tuam na puan dum chu an va mu chuak le ta a ti chuan kodi chu anupui Graham tha ngei ani ti fin fia na thatok tak an nei thei ta ni ti chuan trial nei ni in court chuan tuala tha awang le email lem a hmana wang le dot a soya wanga thiam lo chan tirin kumsom thum zel tang turin a chung thu aril sakta a bela chu phal sak ani lovani kodia nu chuan Graham chuan mangai silovin engwanga nei nge ani ti le mangai silovin engwanga a som na chu pom nge ani ti chu voin ni thlenga azo na ala ni reng ani ole tunruma tan chuan kha ti zong kha nile phot sela ka video te milau thir sak thina wangin in zawai chunga lom thu ka soye hun man duam vek ule